April ni somni pariat sang ni somni paruk thole ni ani a Bahzar thlir tu te chibai ule nimin khan Iran Foreign Minister Aragchi chuan Russia thlenga Russia President Vladimir Putin nenin komin Putin chuan West Asia remna le mona om theina na Iran beina chu thei to pa puya tum thu lo sil St Petersburg an inkom na Russia President Putin chuan Gulf biala remna le mona om thuai theinan mi puite ta na thaber tura mai lak mek na hi keini chuan thei to pin kan puyang che atini in Russia state media RIA Novosti chuan an tar langa Putin chuan Iran mi puite chuan hun har sa tak chuan paltlang nge be sei thu le remna le mona om thuai be sei thu a sei bok Araghchi chuan har sat nan to lai po an lama Russia an tang ta thin chu lom omati thu a soya Russia le Iran inzom na chu hun har san to lai an mamo zola wangin a poimo tak zeta tun har sat nan to mek lai po hian Islamic Republic chu nget takina din zel thei phani atibok Russia le Iran te hi khothang ram ten kongsang sangan shrek mek ram ni in tun hnai an inkara thalhea Russia hian United Nations sa po Iran hian tran tlata intelligence lama po na satakin na puini in hriat ani kan hriat vekangin Araghchi hian Pakistan le Oman a to a US nenan inkara that lo lain Araghchi hian tran pui tu a zong zela Russia President Putin nenan inkom na hian Araghchi chuan US chu na taka soiselin inrem na nei tura inbiak na hlo cham na chan po US thiam lo ni in a soya US ril rudik lo wangin inbiak na masa po hlo chamani mason na kan nei chungin anthil phut u chuak taka wangin kan tumber hlo tling talawani ati kan hriat angin Pakistan khopui Islamabad a inbiak tho khat nan neya tun hnaya anin bele done moti ani lain Iran hian US bia kan tum lo thu an soya Araghchi Pakistan zin lain anin bedone moti hnuwa anin bele talova US President Donald Trump po in Islamabad zin tura in pe vekto Steve Witkoff le Jared Kushner te pon zin le lo tur thu a soya Iran hian min beduani chuan kan number an neya englai po in min be thei renga lom ti in US chuan bia kan tum to lo thu a puanga bia ka tum to lo wangin Iran a beile don ti na ni lo thuero a soi thungani heti la hian Iran hian Pakistan official te hena US lakan thil phut point engemaw zat an hlan ni in soyani a Iran Fars News Agency chuan Iran hian ziakin US lakan thil phut chu Pakistan hena an thlen ni in a soya inbiak na pa ngayan soilan lo Strait of Hormuz le Iran nuclear program chungchang te po Iran hian an ziak tel ni in soyani US media agency Axios po in Iran in US hena an thil phut le rotnan thlen thu hi an soi ve boka Axios report hi Iran state media IRNA po in soisel na le nial na nei mi alawin an tar lang chhong ve bokani heti lai hian Pakistan official te chuan mipui wan tlang hriat lovin in rem na kong zongin theito pan chu mek zela tuna hian Pakistan hian in rem na tur duan chin draft agreement te po an nei to a chu rukin Iran le US official ten chiarin ram pahnih ten an pom tlan thei ve hun an ngak mek ni in Reuters chuan an tar langa Pakistan official te chuan draft hi kan pom tlan ma chuan langlo lama soi ho zel ani ang an ti ani soitawngin President Trump chuan US an man mo lo ti chiang taka soin inbia kan du chuan an ron kal theya min call thei reng bok telephone line thatak himle tlang reng kan nei lom inrem na ta nan pom tur chu thilol sam tak pakhat oma nuclear ral thuam an nei tur ani lo ti hi ni mai chu thil pom har sa tak poni lo atiani Reuters in an talan dan chuan Iran hian inbiak na hi chong sang an en rot ni in alanga hi Araghchi an Pakistan hena lekha pe ka po hian talan ani a amma sabera chuan in dona ti topa Strait of Hormuz chungchang soi fel phot ni se chumi hnuah nuclear chungchang chu soi ho ni se ti ani a Iran hian US in an be non le to lo chu an phut boka Iran an be to lowang ti an soi jian hnuah Strait of Hormuz dan pin ti topin Iran thunun na hnuai hon ni se an ti a hemi hnu hian in biak na zau zok nein chuta chuan nuclear program po soi ni se an ti ani Iran rotna anga soi hi Trump rotna le thil phut nen chuan a inkal chiang hle a Trump hi chuan nuclear ral thuam chungchang chuangai poimo berania chuti lai chuan an du dan inkal lai hi soi rem thei mai chuan ni hmel viau thawani
alan dana chuan US le Iran hian in beina na sa tak ti topin an thil phut ve ve ti hlotlin an tuma tu tang rei thei thei an ti ani deuh ta ber maya Trump hi khovel ram dang te chuan Iran a dona wangan tor na thleng mek awangin an nor na sa a an ram chungai a po Iran a dona ti top turan nor tu an lian sot le a chuti lai chuan Iran chuan tuial thei le sum don na danga ta na longkong poimo Strait of Hormuz an thunun tata wangin kar fung nei tha an in ti ve tatani heti lai hian Lebanon lama thil om dana wangin US le Iran in kar hi soifel mai har sa le boka Israel sipai te chuan Lebanon om Hezbollah te an beinan chol san du lova Iran chuan Lebanon a in dona top ma chuan US ne na in biak an tum lo thu an soyani heti lai hian Germany Chancellor Friedrich Merz chuan US chuan Iran a beina chu engtin nge ti top don ti in zona siama US in Iran a beihnu hian Iran chu tirarin aina lo chak dai mai ti alang ni in a soibok nimin khan North Rhine-Westphalia thu sein Merz chuan US hian engtin nge he in dona hi chu sanang ti a hriat lo thu le chu chuan he buaina hi ti buai thak zual ni a hriat thu a soya tuna hi chuan engtin nge US hian he in dona hi chu sana tum ti ka hret hiam lo ani Iran ram hruai tu abik takin IRGC hruai tu te hian US ram pumpui hian chai kwal vel mai mai to ni na lang atiani German Chancellor chuan Iran hirin ai nan chak ti hi chiang reng to a tuna po hian in biak na chungchang po thiam takin an kalpui mek ani atia Strait of Hormuz chu khovel ram tam tak tan nun na hnar ani awangin he boina hi chinfel thuai poimo ati thu a soibok heti lai hian Iran chuan US Navy ten an rama tanga long chuak turan dana wangin tuyal thei an phur chuak thei to lova hei wang hian tuyal thei thlit fim lawa lai chu sa da na nei to mang lo ni in soyani Iran in an tuyal thei za som ko zet an lai chu na khak island a chuan tuyal thei thlit fim lo barrel makta duai som thum vel an da khol theya hei hi tuna hian a khat trap to a Strait of Hormuz dan pinani awangin an phur chuak thei si lova oil da na turan nei mang to lawani hetiang ani awang hian kumsom thum zeta upa man lowarei takan da to oil tanker nasa chu tuna hian an chei thale meka hei hi tuipuya tuyal thei da nan man an tumani tuyal thei phur long lian nasa hi kum engmazat man lawan da to nia Iran hian an tuyal thei lai chu sa hral chu thei si lo stock nan man an tuma hei po hian a chok rei thei don lova Gulf News in an talan danin Iran hian tuyal thei barrel makta duai som pathum vel da na turan la neya chuti lai chuan ni tin barrel makta duai khatan siam chu arenga wangin tuyal thei da na tur hini som pathum dai vel chawan nei to a hemi hnu hian engtin ngen ti zelang ti chu zo na ni ta ni tuna hian khak island bul tuipuya Iran oil tanker lian pathum te chu tuyal thei lot sa vekin an dinga heng long lian pathum te hian tuyal thei barrel makta duai nga vel an phur ni in hriat ani Iran hian tuyal thei hral chu hmanga in tung nung an ni a danan nei sa khat vek khop hral chu thei ri si lo tuyal thei awang hian an buaina in thuana sa hle dona suman tlak cham mai pi alama engtin nge tuyal thei an da khol sa chuan tiang ti te an da khol na khat vek ta se tuyal thei lai chu chuan ti to mai don em ni ti te chu zo na ni a tuyal thei lai chu hin ti to ngot thei lova an ti top chuan an tuyal thei khurte chiat pha thei ni in mithiam te chuan an soya Iran sipai ten Strait of Hormuz an dang ping to chunga US Navy ten an lo dang vele chu thil nui zat thla ani ta hau lo ani Nigeria rama chuan misual ten hnucham chom na in runin naupang somni pathum man ruchuak Nigeria ram Kogi State Information Officer Kingsley Fanua chuan nimin khan thu chua siamin cholni tlai khan misual silai keng te chuan Kogi State khopui lokoja a Dahalu Kitab Group of Schools an hnucham zirlai te chu manin an ruchuak ni in a soya police ten thei to pa chui zui ngalin naupang som panga chu chan chuan ni a pariat tero an chin hriat ani ri lo thu a soyani Nigeria hi Africa khomul puirama mihring tamna berram ni in misual pol ten sumtuak nan mi ruk bo hi an ching hle a tuntuma in ruk bo na hian hen hucham in nei tu nu pui po bo tel ve ni in soyani heti la hian hen hucham chom na in hi sarkar hriat puina nei lo ni in fanua chuan a soya no pangruk bo te hi kumengzat mi ngen ni soi chian ani lova misual pol zinga he thil ti tu nia in soyan la om lo bokani Nigeria rama hian helpol lian le chaktak Boko Haram man oma misual pol te naw tam tak om bokin
Athen chu ISIS nena inzom an nia hei baka hian lo nei tu le ran vul tu pol sang sang in kara buaina chuak de ureng boka Kogi state hi buaina chuak tamna hmun pakhat ani nimin jing khan Japan ram hmalama 6.29 li rang hinga chianna lian tham thleng le thi anom thu report om lo thung Japan Meteorological Agency chuan ling hing wang hian tuifon na sa wanga tuipui kama omten harsat nan to tur lau thon am om lo ti in tsunami warning an ti chuak lo ani US Geological Survey USGS chuan ling hing hi Japan ram hmal lam ber thlir kar Hokkaido a khote takte Sarabetsu khuwa tanga KM som pariat vela hla in tran ni in an soya USGS chuan ling hing hi 6.1 ana ni a soin leichung ril KM som pariat vela tanga in tran ni in an soibok Britain lal King Charles pathumna le lalnu Camilla te chuan ni zan khan US an luta ni zan atanga chirtana ni li chung chamin US April ni somthum keini tana ni somthum zana an hol edon ani US in Iran a runa wanga US le UK ram hruai tu te ngai dana in an lo lai taka British lalpa le lalnu in US an to tur hian ngai vena hlo hle a in rin ni zana Washington DC a mi poimo te om khom na silaya puwa wangin British lalte hian an zin tuman thul mai angem ti ani lain nimin khan Buckingham Palace chuan lalte zin na tur chu ruah man lok anga kalpui ani ang ti an puang ani keini tana ni zan kha US a chuan April ni somni pasari chhun ani a King Charles pathumna le Queen Camilla te hian US thlengin White House fan pui an nianga President Trump le nupui Melania te chuan White House a South Portico a an lo dong song don ani Green Room a thingpui in hovin chumi hnua White House an fan puyang zanin hian South Lawn a lalnu pa telom na program pui tak nein US Army Herald Trumpets ten sipai choi moinan lo hlananga Presidential Salute Battery ten silai voi somni pakhat ka pin zana chibayan buk bokang US Congress a King Charles an thu a saidona sangkha zakwa somkwa pakhat hnuwa British lal chung komen barin US Congress a thu a soile na masaber anianga tlaya President Trump le Melania te buat sa izanri an kil howanga April ni somni le pakwa King Charles te nupa hian New York le Virginia laman to dona ni somthuma Washington DC a thana hun mana nianga lal nupa te hian US chua sanin Bermuda laman panzel don ani Bahzar lo thira wangin kan lome